Awle, thawnthu thar nen kar thar bul tan leh dawn ila tha awm e. Tun tumah hian piani thlauh tang ina a ziak la rin tluang a tih kha kan ngaithla leh dawn ang a, like, comment leh share te min lo tihsak dawn nia. Bungkhatna. Last, eng nge awmzia nang ni pahnih hi? Tia ngawi datin nui vur vur chung hian Esi chuan min en a. Ka hma lama dina thu chu en zeuhin ka bul lawka thu chu ka en leh. Min chhai tawh suh, engkim i hriat kha? A ni leh kei chu tiin Dina phone hmang mawlh mawlh chu ka en vang vang. Esi pawh chuan en ve in Tunlai hi a va kher si che ve tih leh a thut dan siam rem chu rual nghal a, in hma tawn chuan kan thu a. Hawi kual thuak thuakin tuman min ngaihsak lo nia hriat hnuah a bialnu a sawi zawh rual chuan ka lo thaw chhuak hak. Ner deuh nang chung hian ka darah beng nghal thlawrh a, min benna chu tuaiin I kut hi thawh ziah lo la tiin min benna chu ka dar chu ka en a, a lo vual leh vek tawh. Eng nge sawi hma hma in i lo thawt hak ni? a tih chuan ka melh nghek a. Ka melhna ve te chu ngai pawimawh lo tih hriat zet hian lo hnai teh tih leh ka lu dawm chu rualin a chal leh ka chal chu a insi deuh thaw thang mai. A bialnu nen khan an inthenin ka hria a tih sar sar chuan ka thu ngil nghal hmak a. Tunlaia mi zia hi tha bawk sia chutah kher thar em em si che a. Chuvang ania ka sawi. Dik tak chuan kum hnih dawn in lo inzui ve tawh a a tih lai chuan lo pawt chatin. Esih engkim hre vek tui nih kha chu lo ah office a nih hi tiin ka computer chu ka on zui nghal a. Ok ok ka sawi tawh lovang. Mahse zanah erawh ka sawi thei lo tiin a nui chhuak deuh hak hak a, ner nang chungin ka lo en ve tawp. Dina chu en leh zeuhin ka computer chu ka khawih zui nghal a. Flashback. Engtin ngei theih zawk? Ka hma a mipa ding rawn chu a awmah chum sakin ka au hi ni hawt mai. Ngawi reng hian ka ti ang ang chuan a awm tawp. Chute chuan ka thil hriat leh khanu thusawi dik zia a ti lang ni mai hian ka hria a. Laldinzual, eng thil emaw ni tal sawi ta che? Khanu thil post dik loh zia te, dawt vek a sawi a ni tih te nen sawi rawh, sawi ta che tiin a kawr hak awmah chuan ka ṭham sak tawn tawn a. Ka ṭhamna chu lo hmun vawn hnan ve in rilru na lutuk ka min en reng tu chu ka en ve a. Mahse beiseina reng ka nei tawh lo. Heti chung hian ka thil hriat tak te dik loh zia leh kha nu thusawi tak te kha engmah a dik lo tih a sawi chu ka la ring fan. Tihpalh khawngaihin Siami bulah khan kan pahnih hian kan inngaizawng ngai lo tih thu sawi rawh. Ka thu hriat chuan engtianga nasa in nge min tih nat hi he mipa ka lo duh ve thin em em hian a hre ve hauh lovang. Khawngaih takin ka kut vuana chu thu sawitu chu Dinzuala kha ni em tih ka inzawt mawlh mawlh. Khawngaih takin min tihsak hram rawh. Chuan engkim ka ching fel vek ang khawngaih takin. Tun chiah hi min pui rawh titu chu rilru keh chhep vekin ka en a. Ka mittui lum thla pap chuan tun hi ka mumang mai ni lovin a tak ram a ni tih min hriat tir bawk. Engkim ka hrilh ang che khawngaihin. Siami bulah khan kan inngaihzawn ngai loh thu sawi hram rawh. Ka ding ngawi reng, au khum vak a ka rilru natna te sawi pawp pawp ka duh. Mahse ka thei lo. Ka awmah hian eng thil emaw ni tang tlat ang mai hian a rit luk a, thawk harsa khawpin chu chuan min siam. Last khawngaihin ka kut lo vawn leh mai a tum chu ka tawlh hnung hret a, beiseina nena min entu chu ka mittui parol kuang atang chuan ka hmu phe ruai mai. Engtin nge kei ve hi, engtin nge ka awm ve dawn min han hrilh teh. Ngati nge? Ngati nge? Engvangin nge? Hetiang tung tur hian maw khang kum hnih chung khan min lo hmangaih a, sawi rawh ka ti tuar a. Min chhang lo, min en reng thung. Ka mittui tla chu hru tawkin van lam thiang kak chu ka en a. A vawh lutuk avangin ka ka atanga ka thawk chhuah boruak chu a khu ham ham. Muangchanga inherin ka nuna ka lo seng luh ka engkim, ka harsatna ka thlenna, ka hlim leh ka lungngaih a. Ka kianga awm reng tura ka lo suangtuah fo thin mipa chu natna nen ka en reng. Min phatsan pawh hi ka tana tlawm thlak tawh teh reng nen khan kha sawi zawm thei lovin ka thaw chhuak hak. Kha i bialnu bulah khan a vawi hnih nan tlawm nawn turin min ti maw? tiin min chhanna nghak chuan ka en reng. Kun nga chung hian ka tihpalh lutuk ka thiam loh vek a ni. Za lo lutukin ka nui chhuak hak a. Kha thuh bawk kha mawi sawi theih awm chhun chu a tha e. Tunah chuan engkim a tawp tawh. Siami i ti maw kha? Ka sawi zawh rualin a lo hawi zawk a, chute chuan min vit ngut ngut mai. Kum hnih chhung nang nen kan lo inzui a, khang hun chhung zawng khan Siami chu i lo kawp ve tho tihna maw? tiin ka then sak a. Zawhna ka nei. Siami nen chuan kum engzat nge in inzui? He thil hi ka hriat ngei ngei a ngai. Ka zawhna hian keimah bawk min ti nain min ti tlawm nawn awn awn dawn tih hre mah ila ka zawt lo thei lo. Min chhang dawn tawh lo emaw ka tih hnuah kum sarih ka awm zawnna ngut ngut chu tawrh har tak a ni. I ropui khawp mai. Mipa te hi Pathian hian a lo siam ropui chung chuang tak zet che nih dawn hi. Nangmah tang hian ka chiang, ka lum e. Khang kum kal ta chhung zawnga ka bula awm a, ka kut i vawn thin avang khan. Tunah chuan engkim a tawp ta. I duh tak nen chuan ka duhsak a che u tia inherin ka pensawn nghal a. Ka mittui thlasik khawvawt lutukin a tih hit thlerh ah chuan a lum thla pawp a. I sawi ang tiraw? Chu zawhna vang chuan ka ding leh dat. Hawi letin ka lo duh a ka lo hmangaih ve thin em em chu ka en vang vang. Chu chu i sawi tur a ni zawk dawn lo vem ni? Kha nu bula tlawm nawn leh tura dawt sawi ka tum lo. In pahnih buaina a ni tawh e tia inherin ka hma lam pan chuan ka kal a. Ka hnung lama mipa ding run min en zuitu hlat zawnga ka pen apiang chuan ka natna chuan min vit ngut ngut. Min hmu phak tawh lo ang maw tih ah chuan ka thu thla hnawk a, ka awm zawn chu dawmin thawk harsa ti zetin ka thaw kawk kawk a. Thli lo thaw heuh heuh chuan ka chahna avanga ka bianga sam kai te chu a lo chhem kiang a, aw rawl tawpin ka chap chhuak hawk. Hetiang em em hian a ni maw? Kan nuna mi pawimawh te kan hlo a a lo nat thin ni. Tinge ka nun hi infiam nan i hman? Tinge min hmangaih a min duh tak tak si lo khan hlimna tluan tling ni si lo min siam sak? Infiamna tual zawl atan chuan he thinlung hi chu a te mah mai ti ve lo vem ni? tiin ka phun sep. Dan rual lovin ka mittui chu luang a, he ka natna hi damdawi te na chhawkna te hmanga enkawl chi ni se a zia zawk ngei ang. Mahse he ka chhungril natna hian min tinna lutuk a, khawi lai ber hi nge na tih pawh ka sawi thei lo. A na lutuk a ka thawh te hi cham mai dawnin ka hria. Van lam chu ṭhingṭhi chunga enin arsi pe tuar chu ka mittui luang ngiai ngiai chung chuan ka en dauh dauh. I lo hmuh em Lalpa? Ani khan pawnchhia an duh tawh loh, an tana tangkaina nei tawh lo hnuam hne ang maiah min ngaiin min paih chhuak asin. A nui hmel, a tawngkam mal tin te khan ka tuk tin hun hman dan tur a ti nuam fo thin tiin ka kun chhalh a. Ka hmangaihna hi a dik tawk lo vem ni? Tinge he khawvela natna dam har ber hmanga kei engmah pawisawi lo hi min tih nat tiin ka inhnit leh hlawp hlawp. Tho la ding rawh, tiriah chuan ka harh chhuak zawk. Ka hawi chhuak a, ka piah lawkah hian mipa pakhat hi lo ding reng chu niin. A awmna hlat em avangin tunge ka hre lo. Engtia rei nge sawtah sawn a din tawh ang? Zawhna chhanna awm si lo chu ka inzawt mawlh mawlh a, ka lam pana a lo kal chuan ka kun ngalh a. Ka zahna tizual tur tinga ka hmel hmuh tir ka duh lo. Ka bul lawkah a ke pen ri a tawp rual chuan ka inhum ruh vak a, a lo thu hniam nge boruak chu rit churh mai. A perfume rim chu a rimtui lutuk. Engmah tihsual i nei lo. Tisualtu angin indawm kun suh. Beidawnna hi mihringte min ti chak tu nia. Hma hun hlimawm tak nei turin i ke pen khat hi a tawk. Beidawnna ruamah kan tana mi tha lo te hmuh fiah tir kan ni thin. I mittui tla te kha mi bum hmang te khan an phu lo. I mittui hi i chak tawh loh vang leh i tlawm vanga luang a ni tih hai derin i in. I chak avang leh i tana khuanu ruat ni lo. I hma huna i ke pen tibuaitu tur lak bo sak i nih avangin hlimna mittui a ni tiin nangmah leh nangmah kha inhrilh rawh, i chak tawk a nia ti supin ka lu chu lo chul zeuh a. End of flashback. Hei harh rawh, sawmin lo lut ṭan a nia. Enge khatia duh loh rai ang mai a, i tum vau a, mahni te a ram i lo fan tiin Esi chuan min tih dan vel chu ka nerpui sup. Vawiin hian kan zirlai naupang nu leh pa te nen an zirna chungchangah titi hona kan nei dawn a, mipui pawn thahnem viau. Kan zawh meuh chuan tlai lam dar thum a pel fel der tawh a, haw tura Esi nen pawn lam pana kan kal lai chuan Dina chuan min lo ko va, ka hawi let zawk. Kan lam pan hian a lo kal ve mek chu niin kan bula lo thlen rual chuan In haw tawh dawn a mi? Ti rawh u ka rualin lo haw ve law law ru, a tlai duh ang reng sia a tih chuan Esi chu ka melh zeuh. Ka sawi reng kha maw tih melh hian min melh ka ti mai. Nia, a pawi miah lo, zan lamah tih tur te ka nei sia tiin Dina zawhna chu amah chuan a chhang a, kei rawh ngawi rengin ka ding thung. Kal ila tiin Dina chuan min kalh pelh chu rual nghal a. Pawn kan chhuah rual chuan thlasik thli vawt ver chuan taksa lang chin lai a chhem chuan a vawt kher mai. Motor chhung kan luh rual chuan kan tlan chhuak nghal a, Esi leh Dina chuan ti ti a, kei rawh ka ngawi kar thung. Ka tan thil lo sawi ve luam a rem lo va tin ni. Kan inpengah chuan min drop a, ka chhuah rual chuan lawmthu te chu ka sawi ve luam. Zan in chu ka lo leng dawn a nia aw, Esi chuan ti lang lang a, a hawi letin, Teh reng mai a nih chu eitui ule, tiin an ni pawh chuan tla liam ve nghal a. Inchhung ka lut a, Nutei chuan min lo chiau au vat. In va bang har ve vawiin chu tiin tap mai a lo tuah mek a. Nia, kum a tawp dawn hnai sia, naupang nu leh pa te nen hun kan hmang alawm mawle. I lo buai viau em? Ka inthlak anga rawng ka lo bawl ang tiin min chhan zuina pawh ngai chang lo chuan ka room lam pan chuan ka kal nghal a. Lucy Lalnuntluangi ka ni a, unau pianpui ka nei lova. Lawngtlai College vengah kan cheng a, ka pa hi high school zirtirtu niin ka nu erawh dawr neiin chhungkaw harsa zawk zawk kan ni lo. Hausa tia sawi tur pawh kan ni hran lo. Middle school a zirtirtu hna thawkin tunah hian Lawngtlai atanga kilometre 18 leka hlaah ka awm mek bawk. Zanriah te kan ei fel hnu chuan kan hma lawk a, naupang exam tur te question buaipui chuan ka buai nghal chu ni der mai. Chutia hna ka thawh mawlh mawlh lai chuan ka phone ri vangin ka bul lawka ka phone chu ka ban vat. Dina hming a lang rual chuan ka chhing deuh sawk a. Huphurh ru deuh chuan call chu ka la a, lehlam atang chuan, Eng ei duh, ei chak te i nei em? a ti sup a, a thusawi awmzia hre lo deuh a. Engtin maw? ka tih laiin AC tawng ri chu ka hria a, thil awm dan ka hre chawp chilh nghal. In inah kan lo leng dawn a, hei Esin thil a lei mek a, Dinana tih leh chuan rang zet hian Engmah ngai lo, ka ti tawi tak. Dik tak chuan min hnaih lutuk tawh lo se ka duh. Dah teh dah dah teh. I ngaihtuah huam huam lutuk, tlaiah in inhmu a, in inthlahna hun chhung pawh darkar thum awrh chauh a nih hi. A ni em em lo lutuk, Esin a tih lang lang chuan Dina nui hawk hawk ri in a zawm nghal a. Ngaihtur nei ve lo, kan hlep ve lovin ka dah ang aw, kan lo thleng vat ang, Dina'n a tih chuan Umm, tih te chauhin ka chhang a, ka phone chu dawhkanah chuan dahin ka tho chhuak nghal. Ka room tukverh chu ka hawng a, thla eng lo lut chuan ka room zim te chu a en tlang a. Tlang kara thingthla in a enna vanga te deuh sep sep te chu enin ka mit ka chhing vang vang. Ka mitthla ah kha zan hriat fo ka duh loh. Theihnghilh duh a kum fe ka beih hnua ka theihnghilh theih loh zan bawk kha lo lang leh a. Natna bawk chuan ka taksa peng tin te chu fan raih raih chutih rualin kha mipa tunge tih pawh ka hriat loh. Hma lam pan tura thu tam tak ni lo mah se min hne em em tu min hrilh tu kha lo lang ve zawk. Ka mit chu muang chang a meng chhuakin ka nui sak a. Tinge ka theihnghilh dawn apiang che in ka lakah tha ti chhuah ziah a. Hetiang chuan ka nem leh mai ang. tia phun sepin thlifim lo thaw heuh heuh chu ka hip lui lut zui vang vang a. Inleng ka neih dawn tak si ah chuan ka chhuak a, Nutei chuan zial a lo zial mek a, min hmuh rualin, I hman a mi Mamte, i hman tho chuan hei zial hi lo ṭawn ve la, tiin zial chu a zial chhunzawm mawlh mawlh a, keipawh tih tur nei tawh lo ta chuan ka ṭawnpui ve mai bawk. Phone ah hian Nutei inkhel hi lo en mek a, a ṭan hmel viau nghe nghe. A changin, Aw aw aw, a lut dawn, a ti thul a. A chang lahin a zial zial lai mek dahin, Aw aw, a goal dawn, tiin a phar leh uai ṭhin a. A awmdan chu ka lo nuihpui ve tawp. An break nge kei chu min en zeuhin, Mamte, Ricky Lalrinzuala hi i hre ve ngai em? a tih chuan, Ai, chu chu tu nge? Ka lo ti let ha a. Nutei hian tu mipa hming mah hi mimal takin ka bulah sawi ngai lo va. Hetianga a sawi chhuak thut hi mak ka ti em vang a ni. I hre lo tak tak maw? Tiin a zial zial lai chawl meuh a min en chung hian a ti a. Lo nuiin, Umm, chu chu tu nge ka hriat ngai awm pawh ka hre lo, ka lo ti let ve a. Chutah ring fe mai hian, Zirtirtu chu i ni ve sia. Engtin nge Mizo footballer thiam lutuk? Mizo footballer zinga hlawh hnem ber hming i hriat loh theih zawk a? tiin min en ha a. Min en dan lah chu a min tih hmel ngawih ngawih lutuk. Ka ngaihven zawng a ni lova, inkhel lam hi ka en ngai lova chuvang a nia ka hriat loh te chu kan ti mawi hnai ve a. A ni reng lah tak a, phone hi Dina nen khatiang dinhmun kan tawh ni chang khan ka khawih khat leh zual a. WhatsApp te hi nei ve bawk mah ila ka lut khat khawp mai. YouTube hi ka en tam ber a nia, chutah ka en ve ber pawh recap movie nia. Nutei sawi mipa ka hre lo pawh hi ka dem awm lutukin ka inhre lo. Ricky te chu Mizoramah na nana chuan a lar ve sin. Ka sawi tum tak chu kan khua mi hi nia a tih lai chuan Nutei chu ka en ha a. Mampui khawchhuak a lo nih vang a nih chu ka hre lo kha a lo awm lo em em loh hi. Ka thil ngaihtuah vang chuan ka nui chhuak hak hak a, ka nuih chhan hre lova min entu chu la nui reng chung chuan ka en ve a. Mampui khawchhuak a nih vang a ni maw i lo hetih ni tiin ka nuih leh a, Nutei pawh chu nui ve in A dik alawm, a tet lai atanga hmu a hretu ka nia, ka chhuang te nia. Van nei thut la nang te hi duh mial che sela ka tih nen aw. A hlawh tamin hmeichhia ngaihsak lo, hmeichhe ngaihsak lo tak mai hi nia, a tih mek lai chuan AC tawng ri lang lang avang chuan kawngkhar lam chu kan hawi dun a. Vawt tih hmel deuh hian, Ui, khawvawtin min hnep hmet thip zo vek alawm le, a lo ti nghal sawk sawk a. Nutei bula sikri chu hnai zeta ai chung hian a chhing nghal diar diar a, a awm dan chu ei lo fe hian ka lo ner nang nang. Vawt ti fal bik kan awm a, kalkawnga kan kal chhung zawngin a phun char char. Nui hawk hawk chung hian Dina chuan a ti ve a, pakhat lah zam duh bik hek lo. A ni reng alawm, engzat fo kau nge he inthleng tur hian kan pal tlang kha? Ui kawm lutuk mai. I motor te khan kal ila tiang em em hian vawt ka ti nang. Ka hmul te hi en ta che hei, a khawng vek lo chauh alawm. Tiin si hlarh hlarhin sikri chu hnaih leh zual hian a ai a. Dina chu ka en zeuh nui suk chung hian min lo en ve a, ka mit ka la sawn nghal. Lo thu la Dina, i lo len ve teh mial chu le. Hei Mamtei bulah hian lo thu rawh, Nutei chuan a ti a, a insiam rem pah bawk. A thil lei ni ngei tur ka bula lo dah pah hian thutthlengah chuan a lo thu ve a. Dina hi mipa lian lam, lian tih khan amah hi thau ni si lovin a taksa hi lian em em a, a san lamah pawh mipa vantlang pawl tak a niang. Han en mai pawh hian mipa tha leh tluangtlam tak a ni tih hai rual a ni lo. Esi chuan mit ko san ak ak chung hian min lo en a. Dina na hmu ang tih hlau ru zetin Dina chu ka melh zek. Sikri a lo en avang chuan ka thaw huai mai. Nute, i tih dan vel chu Pate nen in inngaihzawnna chhanah hian nangman hmai la chiang mai i zei tlat Esi chuan tiin a nui hak hak a. Keiman bul ka ṭan mai loh chuan i pate ve hian ṭan tum hek lo i. Khawvelah hian mipa an tlem lutuk entir nan mipa sangkhat awm ta se. Khatah khan nupui nei lai zanga paih ta ula. Mi 200 bawr vel kha tuai ni leh ta se. Mi za te chu tleirawl ni ta se. Mipa pangngai te chu mi 200 bawr chiah chian an nih a nih chu awm. Mipa te hi inken chi ni tawh lo, hmuh zawh loh a hlauhawm lutuk. Hmai hi lak zung zung tur, Nutei chuan nui chung hian a ti a. Kan vai mai chuan kan nui zo ta vek a. A sawi khan dikna chin a nei tlat a ni. Dinah nang hi i leng rei ta riau mai. Nupui te hi engtik nge nei i tum? Nutei'n a tih chuan ka lo ip chawi a. Dina chuan min lo en zeuh chung hian, A changtunu inpeih hun hun a ni mai, tia min melh chungin a nui a. Sikri chu rang deuhin ka en nghal, nuam lo chu ka ti lutuk. Chuti zawk maw, nei vat vat rawh, hei i tar zo dawn. I chi te hi nangpui hi a hut ang ka ti, Nutei'n a tih leh zel takah chuan thu dang sawi tumin, Nute, thingpui ka va lum ange aw, tiin ka tho chhuak nghal a. Thingpui te chu kan in ho va, kan ti ti pah bawk. Esi, Ricky kha lo haw tiraw? Nutei'n a tih chuan ka thingpui in ka hak lo chauh. Enge Nutei hian a hriat a, kha pa ngawt kha sawi ni. Ka van hre lo ve aw, a lo haw mi? Eh, ṭan lak ka ngai. Naktukah ka sam hi ka va tih kir tir teh ang, phur sarh hian Esi chuan a ti a. Nutei pawh chuan Ricky-a a tih pa fel zia te, a hlawhsan zia te, a lar thu te chu ka bulah a sawi ang bawk khan Esi bulah chuan a sawi leh a. Rei loah haw turin kan inzui chhuak hlawm a, dawr kal pah ka ngai nen ka zui ve zel a. Dawr bul ka thlen chuan ka ding a, Helai thleng hi aw mutui u aw tiin Esi min mitmeina chu ka hmu lo der hmak. Mawl siah, Esi phun hlak ri chu ka hre reng na a, chhan pawh ka tum lo. Ni e a vut sia i hritlang ang, va haw daih rawh. Hritlang awmna i kai hma sia, a ni Esi ka lang hmiang tiin an inzui phei a, ka en zui rauh rauh. Dawrah chuan lutin zan lam ei tur chu ka lei a, hmanhmawh lo chuan kan in lam panin ka kal hnak hnak. Dina awm dan te chu ka ngaihtuah zui a, rin tur nge ni anga rin loh tur tih ah chuan ka rilru insual buai. Aiah! Ka che that a ka tlu lo chauh. Mahse ka hnung zangah min lo dawm avang chuan ka tlu lo mai chauh a ni. I va fimkhur lo ve. Mipa aw lian deuhin a tih chuan ka hriat hnu aw a an em avang chuan ding thain ka en a. Mahse lukhum hmathlawk a khum avang chuan a hmel erawh ka hmu chiang thei lo, a lo thim ve bawk nen. Ka aw hriat hnu ni chiang a ni. Mahse khawiah nge ka hriat ka hre chhuak mai thei lo, amah bawk chuan I ngaihtuah nasa lutuk i chauhpui ange tiin ka beng bulah chuan a lo phun sup a. Mak deuh maiin ka taksa chu vawt tih vang ni hauh si lovin a khur dar dar thei. Ka samah lo chul zeuh hnuah min kal pel a, thil hriat chhuah zawk ka nei avang chuan rang fe a hawi letin, Nang kha! Ka thusawi avang chuan a kal lai pawh ding ve chawtin insiam rem hmain pan hnai tawh lem lo chuan min hnungchhawn zawnga ding a pumrua en mai pawh a mipa lian leh sang tha zet chu a hmel hmuh chakin ka en chik viau mai. Mahse sawi leh sawi hnu min hnungchhawn zawnga din miau avangin ka hmuh theih awm chhun chu leather jacket hain jeans eng rawng nge ka hre thei lo chu chu ha leh a. Pheikhawk a bun pawh ka hmu chiang thei lo chu zawng chu ka hmuh theih awm chhun a ni deuh ber. Kan inhmu tawh em? Min hnungchhawn miau avangin ka zawt ta tawp a. Ka hawihhawm lo riau ten ka hria. Mi an hnung lam atanga han biak tawp mai chu a mawi lo ve em bawk a, mahse lo hawi duh tlat si lo a tin ni. I ngaihtuahna kha vah kual tir vak suh. I chauhpui ang muttui le tiin min en miah lo hian hma lam panin a kal a. Zui ruk chakna chuan ka khat. Mahse nula in tlangval zui ruk tur thu awm hek lo, ka tlawm la ve tlat. Ani kha chu ni lovang. Kha zana min hnemtu leh hma lam pan dan min hrilhtu kha chu a awka a damin sawpa saw chu ni lul lovang tia mahni infuih chung chuan in lam pan chuan ka kal a. Thla a engin ka nutei te awmna in veng lai a ni a. Kan awmna tak lai hi tlangsang lai a ni a, nipui khawlum lutukah pawh tuna kan awmnaah hi chuan khawlum lutuk te hi kan hre vak lo ina kan awm tawh hi chuan thli a tamin. Culvert atanga thli lo chhoh hian engtik lai pawhin min chhem ti ila ka sawi sual lovang. Thli chu dawng tha tak kan ni. Thla engin inchung rangva a then tui ek deuh te, a then erawh la tui ek vak lo te a chhun en chu ka dinna atang chuan ka thlir vang vang. Boruak thiang tak te, thil ri ruai ruai te, ngaw dur khup lama thing ding luah thla engin a chhun ser ser te. Ka bul vela zan lama chaw zawng thin hram ri nak nak te chuan eng ber nge ka ngaih tih pawh hriat loh lunglenna leh khawharna chuan min tham er er a. Rannung hram ri te chuan mi in lungleng taka hla an sak a, a hla thu a cheng a, mawi leh nalh taka an zai ang mai hian ka feel vang vang. Thil ri te chuan ka hriat ngai miah loh tuemaw min ngaihtir a. Sava a kha tawk a hram te chuan tuemaw nena kan inzawmna biah thu kengtu ang mai hian ka bengah an lo sawi ni mai te hian ka hria. Ka mit chu muangchang a mengin van lam chu ka hawi deuh deuh a. Siruk unau lang tuar te leh an bul vela arsi awm te chuan Pathian awm tak tak zia leh he ka awmna khawvel siamtu awm tak tak zia chu ti chiang viau bawk. Lalpa, i awm a ni tiraw? Ka beidawng lo a nia aw. Kei i siam mihring tlu tura i din. Mahse ka tluk hlen phal lova min kai tho thin tu, ka beidawng phal lova. Ka tana mi hnawsak mi hnawksak ti min then fai sak thin tui ni. Kawng kawi ka zawh chang a, kawng ngila kal dan min hrilh a, min kawh hmuh thin tui ni. Lalpa, tunah hian eng kawng nge ka zawh ang khawngaihin kawng dik min kawh hmuh leng che aw tia phun sepin thaw chu ka la zui vang vang a. Ka hma lam chu thlir leh vang vangin a vawi tam tak nan he khawvel ni lo. Keimah din chawp engkim Ka duh dana ka thlen tir theihna ka khawvel siam chawp atang chuan ka harh chhuak riai riai a. In lam pan chuan rilru hahdam zetin ka chho hnek hnek a, ka thawl hawk ten ka inhria. Inchhung ka luh rual chuan Nutei chu mu tur ni awm tak hian a lo insingsa mek a, ka sawi tawh em? Nutei hi an pa hian nikum hmasa lam khan a boral san a, fa an nei lo bawk nen a khua hi har ru thei viauin ka ring. E, i lo haw tawh maw? Ti rawh mu mai ang hmiang. Darkua ri tawh tho a, a vawt em mai Mamte, ka mut san ang che aw tiin a che deuh rak rak a. Nia, a pawi lo a nih muttui aw nute ti ve in room lam chu ka pan ve a. Khumah chuan ka mu a, ka puan sin lai chu ka pawt chho sauh sauh. Ka phone chu banin WhatsApp ah chuan ka lut a, Esi message a lo awm leh teuh tawh. Open a kan en chu e. Luz i a e. Hey lal Luz tih te. Mi a nu single reng i duh em ni? Min chhang ta che tih te ni nuk hlawm. Thaw hak chung hian enge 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 ka va ti a, a off line avangin message chu a lut na a, pakhat te chauh a in tik avangin amah atang chuan chhuakin chat dan chu ka en a. Rin loh deuhin Dina message chu lo awm ve kalh. Ka la open loh vangin loose thil tih chauh chu chhiar theihin chhiar thei a ni a, hawn chu chak viau mah ila hawn loh chu ka duh ta zawk. Ka phone chu lukham bulah chuan dahin keima siam chawp tute mah in thuneihna an neih ve lohna ah chuan chen tumin ka maimi chhing ta riai riai a. Ni engin ka hmai leh ka room zim te a lo en takah chuan ka zi mar chalh chalh. Ka phone chu ka en a, dar sarih leh tlem a lo ni. Tho chhuakin ka inphih fai zung zung a. Nutei chuan pawna a pangpar khawi tlem te hi tui a lo pe mek a. Thingpui in pah chuan kawngkhar nghengin a pangpar te chu ka en ve a. Min hmuh rual chuan, I tho dam maw? tiin hlim hmel pu sarh hian min lo en a. Ka thingpui ken in pah zeuh chuan, Umm, tho tha ni mai, nang zawk ka lo ti let ve var a. Umm, tho dam e tiin rose par a bik taka khawi a hnah tla ro te chu ti fai a. Mamte, rose par leh mihring te in anna hi i hria em? Lo hawi chhuak zawk pah a tih chuan Hrenang, enge kan in anna? ka lo ti ve a. Nui seh chunga rose par kung chu ti fai pah hian Rose par hi i hmuh ang hian par hun a nei thin a. A par hun loah chuan a hnah te, a kung te pawh hi en la hnawk sak mai a nia. Mahse a par hunah erawh chuan tute mit pawh la vek a. A par pawh mawi tawh tehlul nen a rim a la tui tel em em zui. Mihring te pawh hi rose par ang hi kan nia, enkawl ngai kan nia. Kan lo upa zel a, kan ti tuai te a lo nalh chho ta a. A bikin hmeichhia te ah hian entirna pe ta ila a tih mek lai chuan Rose kunga hleng chuan Nutei kut chu a chhun ta hlauh mai. Ka thingpui no ken chu ka bula thutthleng banah chuan dahin ka pan phei vat a. A na em Nute ui kha thi chhuak a nih kha lawk aw puan ka va la ang kan tuam dawn nia ti zung zungin inchhung lam pan chuan ka kal a. A ngai lo hei ti hian a tawk reng alawm tih leh a puan lukhum tlang pawh thler chu rual nghal zat. A ngaihsam ka lo ti lutuk. Nute, i puan lukhum kha balh vaih chuan a pun mai ang, puan fai ka va la ang ka tih leh pawh chuan a lu thing chung hian a nui mai a. Min hui zeuh chung hian Rose te tak te, mahse hling tam ve tak chu en a. Kei pawh chuan ka pan ve mai. Lo en teh hei, tiin kun hniam ve tur chuan min ti a. Rose kung chu ti tak mai a bih hnai a, nutlingin en ve tura min tih takah chuan ho ti viau mah ila ka en ve ta tho. A kut saipir chuan hling te tak te te chu kawk zeuh zeuhin a nui a, hrethiam lo deuh hian ka lo en ha. I hmu em? Hling ho hi a kung hi te tak te mah ni se pawi a khawih theih zia hi. Mihring te nena kan in anna chu maw? Mi na tak taka kan tawng khum a, kan tana hming thatna tur leh kan hma kan sial duh vanga kan bul vela mite kan tihnat theih zia te. Mi tina a dam chhung ser nung pe tur hian kan tawngkam khat lek hi tawk viau thin. Rose kung hi en la a te viau a ni maithei. Mahse tihnat theih chu min han en la, thi hial min chhuah thei a nih hi. Hetiang chiah hian keini mihring te hian mi tina a ti hrehawm turin thil tam tak tih a ngai lo. Kan tawngkam pakhat lek hian mi nun a ti chhe thei viau asin tia ngawi leh datin a ding ngil a, kei pawh ka ding ngil ve nghal. Natna hian mi lian leh mi te, mi hausa, mi thil ti thei te hi a thiar ve ngai lo va. Ka sawi tum tak chu maw, he rose par kung pawh hi a te viau a ni thei. Mahse mi tih nat theih zia te i hmuh hi. Mihring te pawh hi lang lo lama a ruka hling nei vek kan nia. Kan hling neih te hian mi engzat a tam nge a tih nat i rin ang tiin zawhna min zawt ta daih a. Bo huh hian ka lo en tawp. Ka en dana hmuh chuan check tlak tlak chung hian Awi i ka lo lu lai emai i la naupang em a nakin a i hrethiam ve mai ang. Chaw ei va siam rawh, ramah kal ka duh, nang pawi tlai ange, a ti ta daih a. Hum, sawi zawh ve lawh lawh mai tur a nia, tiin ka lut a. School kal tura ka insiam laiin niza inhlawhna lak theih thu an au chuan Nutei chuan Ka room a lo dak puat pah hian, Mamte hei ka tlai mai dawn sia, nangmahni kal pahin emaw i lo haw lamah lo la mai la tiraw? a lo ti a. Kei pawh chuan ka lak mai tur thu chuan ka lo chhang ve mai bawk. Lawma, ram kal kan duh nia, min lo pe hmasa la. Mi thenkhat chuan an ti lang lang a, mi thenkhat lah in, Ka kal hmasa ber a, midangin pe zel a, tih te. Niza inhlawhna la tura lo kal ve tho te chuan an harsatna te chuan sawi nak nak hlawm a. VC leh an secretary lah chuan buai mai sia. Chung ho thusawi chu an benga lut lo nge. Awm hla deuh rawh u, in la vek dawn pakhat te te in an ti leh thin a. Ka hma a pitar pakhat in hma lama ka la tum rual chuan kan lo tawt ve bawk nen. Hnung lamah chuan tum loh lutukin ka eu awr a. Van neih thlak lutukin mipa pakhat hian min lo dawm hman hlauh. Min siam remin a hmaah chuan inhnaih tak chuan kan ding dun a, nuam lo chu ka ti lutuk. Ka hnung lawka awm mipa lian leh a mi uap nana deuh hian ka awm a ti nuam thei der lo. Rei fe kan nghah hnu chuan kan la thei hram a, ka lak fel rual rualin a sir lamah inhnawhin ka kalsawn a. VC Secretary inah Ricky i lo hawi lo, awi kan va inhmu khat ve, engtikin nge i lo haw? a ti ri chu ka hria a, ka ding dat. Ka nutei sawi fo mipa kha ni tihna em ni? Hawi letin ka han en a, ka hnung a ding, ka tlu tur min lo dawng dawm ding tu kha a ni. Mipa lian tak emaw ka tih kha a taksa chu lian vak lem lo. Mahse a tha a sang tha zeih zawih hle a, a taksa chu thau chhia kan tih ang tisa chuang bang hmuh tur a awm ve lo va. A taksa chu mawi tawk tak a ni. Footballer ni awm tak a ni. Ngaihtuah zui duh lovin ka hnung chhawn a, school lam pan chuan ka kal ta nghal a. School chu rei lo te ah ka thleng a, AC ni lum lo ai mek bulah chuan ka thu thla ve nghal. Min hmuh rual chuan Online ve thin rawh. Nula ve si hi tinge i online khat em em a? tiin min thlek ha a. Online ve bawk e. Nizan ka lo text na che pawh kha i hmu lo mi? ka ti let ve leh a, ner deuh sawk chung hian. I online a minute hnih khat lek a i online a, chu chu online ang a i inngai tihna maw? Min en ha ha chung hian a ti a, a la lawm loh hmel em em leh nghal a, a mood a fuh vak lo a ni ngei ang. Chhang zui lo chuan ka nui ta ringawt. I tho fuh vak na nge? ka tih chuan tum bur chung hian Engkim i te thian dun nghal lutuk vang chuan ka zingkar mood a fuh zo lo zo leh vek alawm. Kawl hrawng dun ropui si. Awi ih maw? An hmel chu sawi loh. An hlim thla ringawt pawh sawn ka pawi a sawi a ti deuh chiam a, ka lo khap vat. Ka hawi kual nghal a. Kan pahnih chauh a kan awm avang chuan ka thaw huai. He ka thiannu duh tak hi a thinrim chuan engmah ngaihtuah lova chet hi rual thin a, ven deuh reng hi ngai thin. A thinrim tawh hi chuan eng chungchangah nge nem deuh tak hian ka ti a, hma lam en ran chung hian Ka pa zu an lo pe leh mawle tenawm hian a ti leh deuh hluk hluk a. A darah chuan ben sakin A buaithlak a nih hi tiraw? I pa lah in a lo hnar theih bik thin si lova. Mahse engtik nia emaw chuan zu hi chu ngei hun a la nei ngei ngei ang tiin ka fuih ve malh malh a. Ka ring lo ih maw a chang te phei hi chuan Pathian a awm tak tak te hi rin loh chang ka nei thin. Kum sawm pakhat mi ka niin ka pa in zu ngei theih nan ka mimal tawngtaina ah ka dil fo va. Mahse min han en la, kum 26 ka ni tawh, ngei chu sawi loh tiin za lo deuh hian a nui chhuak hak a. Esi chu lainat deuh hian ka en tawp, han hnem vak dan ka hre lo. Zu hi chuan chhungkaw tam tak hi va han ti keh chhe nasa tak em. Zu in thiam tak ni se pawi ka ti lutuk lo, mahse ka pa chu i hriat kha. Zu hian a in let zawk emaw tih tur ang hian a bawiah tang tlat a tiin beidawn hmel fe hian thaw ka la hak a. A va nuam dun awm har har ve ti ri ah chuan hnung lam chu ka hawi zeuh a, Dina hi kan lam panin a lo kal mek a. Nizan min lo text vang kha nge mawni nuam lo ka ti em em ringawt. Nuam lo nuam lo. Kal vat mai teh, i nui hmel bah lutuk khan ka kut chhung a ti let but but. Esi chuan a lo ti chhuak leh hluk hluk a. Dina chu ka melh zeuh. Esi thusawi te chu engah mah ngai lo tih hriat deuh hian nui vur vur chung hian I mu chu van uiawm em em ve le tiin ka bulah chuan a lo ding ve a. Esi chu tho chhuak vutin Ka va in e thawl phawt ang, lo awm ru ka rei lovang tih leh kalsawn chu rual nghal a, Dina nen chuan kan en dun ta tawp. Ngawi reng chuan kan pahnihin nilum chu kan ai a, tawng chhuak hmasa ah lo tangin Tinge nizan ka ka lo text na che kha min reply lova a tih sup rual chuan chhan dan tur hre lo deuh hian ka online lo tawi te hian ka lo ti ve a, nui deuh hawk chungah I online lo maw? tiin a la nui reng tho. Umm, a bul tek tawk viau. Mahse chhan dan vak ka hre lo. Min la haw reng em ni? Zawi supa tih chuan ka en chho ta ha a. Haw lo ve, ka tih zawh rual deuh thawhin midangte chuan lo thleng ve chak chak hlawm a. Dina pawh office lam panin midangte rual chuan a kal ve nghal. A hnung lam atang chuan ka en zui dauh dauh, mak deuh maiin nichin lawkah ka mipa hmuh kha ka mitthla ah lo lang zawk. Dina nen chuan ka tehkhin ti tih leh nghal awm ang lo chu ka ti lutuk. Esi pawh inthiar tawh nge min lo pan pheiin ka bula lo thlen hma hma atang chuan Ui, mahni ek pawh tleuh fai zo lo ho vangin ka uak nasa lawm chawp hlawm lutuk tiin a ner nawng a. Ka lo nui thaw hmuh chuan rum fe min en chung hian Nui suh, ek ina ka va lut kha ek tum pakhat hral zet hi a lo dak huau mai nih kha. Awi, a hrawl a hrawl dan chu maw? tia hawi kualin, Pu Dama kan tih mai, tawi tut mai dum ve lampang leh thau lam pawl mah chu kawk zeuhin, Saw, Pu Dama ang deuh sawn a pianphung chu awm a tih sar sar chuan awih lo fe lo enin, I chawp em mai sawi tawh suh, ka lo ti hlak a, min beng deuh chawrh chung hian. Ngawi teh. Kha ek tum hrawl zet kha Pu Dama nen sawn in an an nei a tih leh takah phei chuan ten zet hian ka lo uak that a. Ka awm dan a hmuh rual chuan za zet a nui uar uar chung hian ka sawi ringawt pawn i uak thei a nia, hmu ve phei la chu e tiin a nui hak hak a. Nileng hun chu kan tling tla ve mai a, nileng a naupang han zirtir meuh hi chuan kan hah ve rawih thei alawm mawle. Esi nen kan haw dun a, kan titi pah mawlh mawlh bawk. Awi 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 a lo haw tak tak tih leh rang lutuk a ka sir lama tlan phei chu rual a. A che naupang chhia theih lutuk hi a mak ka ti fo thin. Field sirah chuan ding dunin, Saw sawi hmuh em? Saw saw lawm Ricky-a chu Awi, he mihring pa ka duh dan hi chu rapthlak tak a ni. Awi, en rawh saw, ball a sep dan te saw, awi, kei chu ka ning. Min duh ve dawn bawk si lo, ka va han van duai tak. Nula pumpa sawi atana awm ang lo khawp chuan a ti vawng vawng a. Ricky an tih pa chu ka en ve leh a, a hmel pawh ka hmu ve ta. A hmel te ka hmuh takah chuan hre lo tak chu ka ni bik lo. An status ve fo tak kha mawle. Ball chu khalh kual a, a sam kawng ni si lo, buk tih tur ni si lo te chuan engti kawng emaw ni tak hian a ti lang pa riau a. A taksa te lah chu mawi tawk tak hi ni. Mipa ngo lam ni lovin dum lutuk a ni lova, ka sawi thiam dan ber chuan a vun chu a sen no suk ni ber hian ka hria. I va luang liam awm em em ve. Chil thli tla lo chauhin a lawm i en. Nui hak hak pah a, Esin a tih chuan ka harh chhuak zawk. I duh em mai hawng ang, rawngbâwl ka ngai a nia, tiin field lam chu ka en leh zeuh. Ricky-a chuan a kawng dawm meuh hian kan lam chu a lo hawi ve a, rang fe a hawi sawnin kawngpui lam pan chuan ka kal ta daih. Chhunzawm zel tur.